Chibai vek ule vawiin hi October ni riat a ni a, tunah hian hei dar khat leh minute 15 a ni a, in atang kan chhuak chiah a, hei tum khat na tur atan tunah hian Darlawngkawr in thusawi tur atan speaker atan min rawn sawm ve a, lawmawm em em a kan nuna vawi khat ka tawn na a ni a, chuvang chuan kan programme te tlem tlem kan rawn highlight zuai zuai ang a, a fai chuan a thei thei dawn lo a, min lo hmuh duh takin ka ti ang maw, tlem tlem ka rawn tarlang dawn a, tawp thlengin min lo thlir sak leh ula, chuan like leh subscribe mawlh kha aw lo theihnghilh lo ula, tawp lamah pawh kan sawi leh tho ang a, hun kan that hun tha tak kan hmang tur ah beisei ila, chuanin ka rawn ti lang zel ang aw. Aw tunah hian hei tawngtaina kan thleng a, hei lo dawr ve thin lo na mahni kha eng enge an dawr hming kha a awm em? Awm chang lo maw? Hei helai concrete building bul vel chiah hi ni men nei tui khawp a hei tunah pawn chi thak ka siam chawp dawn a ni maw? Aw waiting shed bulah khan a nia ka pi hmel tha deuh deuh te kha hei acid hi ka receipt hi chi thak ka siam dawn a ni maw tunah hian hei. Chuan youtube ah te ka rawn chhuah dawn a ka pi te pawh khan lang nasa dawn nia aw tunah hian sangam ena aw an fel hei kan zin chuan tah hian kan chawl ve ziah thin a thil te kan han nei thin a lang lawk teh ka pi kum engzah ngei ni tawh 67 maw engtin nge an ko che kha Pi Vari ania i lu khan hiat leh lawk teh. Aw camera hian Eh Chappy var in lu hian chin mi dit lai an lo hre vek mai ang. Aw popcorn an kan bawk a. Dawr teuh dawn ni tunah hian maw. Kan lo ti lang zel ang a hei ti hian limbu kan en a hmarcha pawlh nen aw. Ai lu hiah kha pawimawh em sin maw a mi kha. Kawng chhia leh min lakah te min veng a, Lalpa ram leh hrisel taka Lalpa an tum ram te kan thlen theih nan kawng kawnga min veng a min kaihruai tur chein Isua hming kan dil e. Dam em kan van inhmu kha tiraw no thum. Yes ka thiannu hi lo dawr ziah ro hei a ti hmasa pawl kha in ni ta kum izang i tih ve tawh tunah hian maw sawi lak teh ti ve tawh tawh rawh a khai te lo in hmasa lawk rawh le kinah vlog ah kan dah nge lo dawr ngar ngar ro kan ti nga youtube channel ah umm pui dawn hei tuirial. A thak kha aw a thak ngei kha no tawngtai pui nga haw lama rem leh tawh rawh kan rawn tlawh dawn che nia bye aw. Tunah hian hei saling kan pel a ah thing sul hei kan tlan a darlawng pawh kan thleng tep tawh a ni lut thla tep tawh aw tunah hian hei khua kan lut tep tawh a boruak pawh a nuam a biakhawina zarah khua tha em em a hei ruah tla te tunlai lei mit te a tam em em a mahse chung chu awm lovin tluang takin kan thleng dawn a ni a Pathian min hruaina kan lawm em em a min lo tawngtai puina te kan dawn nasa a kawng hi a chhe lai a awm a tha lai a awm bawk a kawng siam a nih avang hian smooth lutuk kha awm lo ve a ni chu maw tluang rem pangai lutuk kha amaherawh chu kawng te a zau tha tawh dawn bawk a helam kawng hi chu a la la van nei dawn a ni helai tlang dawng hi chu maw chuan hmun te kan han thleng ang a kan han lang leh ang aw. Lai ti tawh em? Nuam. Nuam i ti em? I puar maw? Futui te e khai peih nasa a nih kha pawih a pawh hi. Tlangval Buangpuia khan i lo hmuh chuan hei youtube ah te kan dah dawn a, hei khai pawih te nen kan thlim khawp mai che aw. Buangpuia. Aw tunah hian darlawng khawchhung dik tak kan lut tawh dawn a ni nichin kha chu a ṭan tir deuh a maw hetah welcome tih a awm a naupang te an lo awm ve nak nak a. Ka pi, Mahriati Salvison. Kan la kal ngar ngar dawn maw? Ale ale ale. An lo me aw. Ah, khaw tawpah concrete a ni chu. Ah, khaw tawpah u Mahriati te an hriat dan chu tha hle mai. Khaw tawpah an ti ngei a maw? Hei darlawng naupang ho an lo awm a, nuam in ti em? Eng nge tawlai lir mi kha kha? Maw? In khalh dawn mi? Le bai ru bai ru nasa deuh in ah khaw chhung vel a nia nakinah phei chuan an zawh hunah phei chuan nuam deuh lutuk a four lane hunah phei chuan four lane. Ka pu khaw nge Uma Hriati Salvison veng tawp ah maw ale ale kan lo me oi ui hi ka hlau ania aw ui hi ka huphurh tawp ale kan thlenna tur kan lut a Uma Hriati te in an lo nei nuam lutuk a. Nakinah chiang zawkin kan rawn la dawn nia hei khan lut phawt ange. Bawihte khawnge motor hi kan dang le? Pickup bulah maw? Ale ale. Motor dang an dah lo mi? Dah lem lo maw? Dah lo maw? Khai bai chau em? Chau lo ve. Chau lo maw? Umm. Zaina hallelujah tha dawn nia. Testimony te sawi anga. Aw hei kan luggage zawng zawng nen khan ah lai hi nia. An hei kan thlenna tur chu a ni a. Mahriati te in a nih hi nei nuam a nia. Kinah an inchhung te. Min bauh lo ang tiraw? Kai te kan hmasa rawh le. Um kan hmasa rawh. Um ka peih lo reng. Ai ai hai hai. Ya ya ya. Ai sai sai sava nuam ve a. Ngara kan la kal lawk ange. Amah tak hi bak tawng ah lo kal a Uma Hriati hi. Bawihte khaw nge kan awmna tur a ka rawh te kha ni mai kan rawn zui chho che engtin kau che kha aw Julie min zui chho dawn ni umm aw ai a pelo hei chu nakinah ka rawn chhar mai ang offer a mi te kha nia hoi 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 hei hei kekawr hi ka aw yes umm wow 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 dawn e a room te hi kan lak sang e hei min lo thleng tu nu room ania duh lo ngawt ang thin a rim leh dawn lutuk ani chu kan lak lak kual sak vel anga. View nuam tak a ni view nuam tak kan kal kual vel ang a tiang kal loh theih vek a ni tiang ka room ah khan kan chhuak dawn ta tih na nih chu hei hei tiang. Aw tunah hianin hei ka inbual zo chiah a, hei ka sam te kan dry ang a, kan dryer in kan chhem ang a chhan chu hei a tlai deuh tawh sia tan hun kha a ni hma dawn sia chuvang chuan leh speaker tur te ber kha kan ni ve sia. Tah avang khanin sam huh pur a kal te kha a mawi lo ang a hei a dryer te kan ti ang a chuanin chaw kan ei tep a tunah hian dar nga a pel tawhin ka hria a dar ruk leh mi 15 ṭan a nih dawn avang khan aw chuan tuna mi vlog chu kan duh tawk kan duh tawk phawt ang a chuanin ih video ka rawngbawlna ti mai ang kha mi ka thusawina te ka zaina tih kha vlog dangah ka rawn ti lang leh dawn nia aw vawiin min lo en a ka lawm em em a ni rei tak ka rawn ti thei lo a a hmuhnawm viau lo pawh kha ni thei amaherawh chu dah ve hrim hrim kha ka duh a vawiin nia Uma Hriati ten min lo thleng a ka lawm em em a ni hi Darlawng kawr ah a chuan tangkai tak mai a ni a hei kan tha laiah chuan maw hetah kohhran ten kan hriat thiam theih dan tur chuan Central KGP kan tih ang ah hei TSAY kan ti ta khang ah te pawh khan member te an nia division ah te member an ni bawk a tiang khan buai em em a ka ti ang a tangkai tak mai nia Uma Hriati te kawr Darlawng kawr in a speaker tur meuh te a min han sawm hi ka lawm em em a. Ani hi rawn la haw lo vangin a kina vlog leh a pekah khan ka rawn ti lang mai tur a ngai ila umm a lo lang thei ta hlauh a nih leh kan ti lang ve zuai anga chuan chaw te kan han ei anga umm hun zan in atang hian kan hmang dawn a ni aw in za faiin bye bye leh phawt u aw vlog dangah kan inhmu leh dawn nia. Hei ka thlen in nu hi a lo thleng chiah tunah hian aw keren a awm lo a ka thin a rim lutuk hei an in a nawm teh dul nen hian hei driver driver sap ui in hi van lo nuam tawh em em ui van hmel heti hmel tha ve aw tak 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 in hei in in sak te nuam. Tunah hian chaw kan ei dawn a ti vel thin a. Kan harsatna kha eng nge a inang lo a, then chu ah chu ngawl vei te pawh a nia, keimah anga dinhmun te a then chu a sual ve hrim hrim maw tih ah khan chung angah te pawh chuan thil hrang hrang kha case a awm thei a ni. Chungah chuan kan tawngtaina kha ni hnih khatah a lo thleng lo a nih pawn ka u i beidawng lo ang u maw? A tha zawngin luhlul tlat ang u le ti deuhin sawiah hian i lo tawngtai tlat ang u. Hei an sawi thin a, tawngtaina hi hei power maw? Power ei eh enge nia thil ti thei a nih chu. Tawngtaina hian mi fel tawngtai chuan thil nasa tak a ti thin tih te pawh Bible a inziak a. Chuvang chuan kan tawngtaina hi Thil nasa tak ti thei a ni tih hi kan hriat thiam hmasa berah chuan pawimawh em em a, kan buaina lam chauh kan en chuan maw keipawh a ka thenawm te sawiah te khan lo buai ta ila kum 15 hi rawn awm in ka ring lo a maw min sawina zawng zawng te avang khan a Lalpa zai min koh pawhin ka dah mai ang ka pa tha thei bawk si lo a maw ka pa hi a in reng bawk si Lalpa ka zai tawh lo mai ang lo ti ta daih ang chuan tiraw zaninah pawh inzingah hian ka lo lang miah lo ang. Amaherawhchu chung buaina te, ka beidawnna te, a tawngtai chhana kan awm lohna zawng zawng chu dah thain aw ka kal ngat ngat mai nih chu maw kan thenawm te min ngaihsah loh pawh pawi ti chuang lo a ka ti ve tlat mai ni Pathian ka lo ṭih ve tlat mai nih chu Sam ziah kan chhiar kan kan chhiar tawh a kei atan i zawh rawh kei atan erawh zawh Pathian ngaihna tha a ni tih kha kan chhiar a ni chuvang chuan zaninah hianin Pathian kan hnaih tlat a, amah kan ṭih tlat a, amah kan lo vawn tlat chuan a a rei zawng chu keimah kum 20 hnu te a ni maw? Chuvang chuan zaninah hian eng hun pawh lo ni rawh se, kan ṭawngṭai hi chhanin a lo awm chang pawh a awm a, hei rang deuh a min chhan chang pawh a awm ve tho a ni ang kinah hei thil pahnih khat te pawh rawn sawi leh dawn a, chung hunah te pawh chuan hmasa berah chuan i beidawng lovin maw kan buaina lam chauh en lovin Lalpana thil ropui kan hmaa min dah sak hi hmu ngei ngei thei turin i chang ang u, i chang thar ang u tih kha kan sawi duh a ni. Tichuanin hei an sawi thin a, Mizoramah hianin zaithiam tak tak an awm a ni. Hei tunah pawh idol a rawn awm a, kan solution a mi ngei pawh pakhatna te a ni a. Tichuan tourism a awm leng a, Zofalen te an tih tiang khan youth icon a lo ni leh a. Khatiang khan hei zaithiam te an rawn chhuak nasa em em mai a. Hei keini pawh youth icon kan tih atang khanin a kum sawmna kha a lo ni ve leh ta reng mai a. Chuta an sawi thin tam tak chu a Mizo zaithiam ho chu la A thleng si lo maw? Chauin chang mai lo la le, a dawpa ngai reng a lo thleng fai lo mai a. thlen in nu kan hmu chiang chak an rawn ti mauh mai umm hei hi nih hi lo tha luah mai hei single te te kan inhmu tlang leh hlawm a zaire te ho nena kan riah ho te pawh kha ngaihawm kan sawi chhuak e hei lunglen thlak tawp amah hi ngaihawm hner awr a nia. Heta fapa Obedia a games khel hi an in hi nuam tawp a bial palu AX pakhat zawk in lang nasa dawn sia maw in lo en tha dawn nia hei phei chu muah rawn ti tu kha ni chin ami kha zoom tunah hian hei inleng kan nei a. Umm volleyball lama kan hotu te han insawi lawk thei hming kha. Tlangvala Lalrungmuana ka nia, Zawlbuk zone ah hian secretary ka ni. Chuan tunah hian enge in buatsaih kha tournament Tunah hian volleyball. Zawlbuk zone season opening tournament kan nei dawn mek e. Umm chuan heta mi hi a hming kha. Hei hi chu vawk talh thin a nia, vawk pasal thin a ni. Darlawng in ka la vawk vawk talh. Umm darlawng vawk talh thin. Umm vawk talh thin kha nia. Aw tlungvel vawk talh thin. Umm hei a selfie nasa khawp mai ka lo vlog bawk a. Hei youtube channel ah ka dah dawn in lo subscribe in lo en rum. E dawn chiang. Umm. Engzat tur nge kha? Umm hei tunah hian ti vel a ni. Ih kan fans te ho khan tlungvel lam te ho pawh khan lo la subscribe chur chur ula. A chiang mai sia maw a. Te nui en a ti leh rawh vek a. Ka dah dawn alawm maw. Kei zawng eng dinhmunah pawh a ding ila maw ka aia ding Isua'n min hruai zel anga maw chu chu kan tan a lo hlu ber a ni le ih kan awm zawn theuh ah khan kan kut kha in dah teh ang tiraw umm kei zawng eng dinhmunah pawh kan ti dawn nia aw kan zavai kan sa vek dawn nia aw. Kei zawng eng dinhmunah pawh ding thin mah ka aia Isua. Ka aia ding Isua min hruai zel ang a he khawvel, he khawvel pawh hian min hre ve lo mahse Hallelujah Lalpa mi hriat ka nih chuan ka tan a tawk e. Hallelujah Lalpa fakin awm rawh se ka lawm e. Hallelujah tih hi min lo chhawm dawn nia. Isu kan fak che! Hallelujah! Isu kan chawimawi che! Hallelujah! Isu kan fak che! Hallelujah! Isu kan chawimawi che! Hallelujah! Boss nen zui liau vei pawh hei a nuam bawk si a min lo thleng a mut te kan kham lo dawn dawn mai tukin zing te pawh maw nge sawi ve duh te nei ang hei tunlai nangmah pawl tu ang. A lai nasa thei lutuk a ahh tunah hian inkhawm kan bang chiah a chumi lama kan hun ang te leh kan ti lang leh pawh ang aw tunah hianin hei chawhma inkhawm ah bang kan zo a hei vawiin chu hei full uniform chuan kan in dress a maw ah kan uniform hi nalh a nia umm s bela. Chuan ah hei zan in ah chawhnu lamah damna inkhawm te a ni dawn a zan nen program te kan rawn ti lang zel a tawh thleng lo en zel ru a. Pakhatna bung li chang hi kan chhiar ang a, engah mah mang ang suh u, engkimah tawngtai leh dilin lawmthu hril tel zelin in duhna te chu Pathian hnenah hriat tirin awm zawk rawh se. Tichuan Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriat sian loh khan in thinlung leh in ngaihtuahna te chu Krista Isua ah chuan a vensak ang che u tih leh chang 11na atanga 13 ah hian Ka tlak chhan thu zawng sawi zawng ka ni lo ve. Kei zawng eng ang pawhin awm mai ila, lungawi zel ka ching tawh si a. Tlawm taka awm dan ka thiam a, hausa awm dan pawh ka thiam bawk a. Thil tinrengah leh thil zawng zawngah tar leh rilṭama awm dan, hausa leh tlachhama awm dan thuruk chu ka hre chhuak tawh. Mi mi ti chaktu ah chuan engkim ka ti thei a ni, tia tin helai Job-a. Bungriat a chang leh leh chang ngai chang a chang sarih a, Pathian i zawn ngat ngat a, engkim ti thei a hnena i dil ngat ngat chuan Thianghlim leh ngil i nih chuan i tan bengvar a thawh ngei ang a, dinhmun dik a pe ang che, i bul lamah ke mah la i tawpah i lian ang tih a ni a, Lalpan a thu kan tih rik te kan zat a man min sawm sak a, kan. Aw, hmabak eng telh telh, Pathian avangin ropui telh telh, chak zual telh telh kan ni dawn a nih chu maw Pathian fakin awm rawh se. Amen. Chuvang chuan kan hun tawn mek a zirah hianin Pathian hian i lo innghat tlat ang u. Kan buaina kan en chuan kei pawh ka pa ah te ni emaw, aw chutianga a lawm lohna leh theihna ni a inhriatna te kha lo innghat ta ila pawhin mi a inhma ding tur a awm lo ang. Maw an sawi thin a hei, nizanah ka sawi zuai tawh a, Mizo ah chuan i zai thiam ho chu lar in zo lo an ti thin a ni. Maw ka ti e vawiin hian lar zo tak ni tura inhma ka din theih ka tih chuan chung ah hei nizanah ka lo sawi a, A contractor te hian hriat hi kan nei nasa em em a, department ah te kan zai thin a ni. Chung khat chu kei pawh nuaih sawmnga offer contract hna thawh tur min pe a ni. Chumi chu ka thawh chuanin bank account ah ka dang a, tuman nuaih sawmnga ka nei em nei lo ngem tih pawh kha in hre dawn lo a ni. Amaherawhchu khami contract va thawk tur khanin anmahni kha resort ah ka va riahpui a, hei a an thu thu a maw an thu thu a ka va awmpui hmasak hnua pe tur chauh ka nih chu. Chuan kan ngaihtuah ta. Pathian ka neihna, Pathian neitu ka nihna nen leh Pathian tana ka rinawmna leh khita hming an lam huna ka awm theih lohna tur thil hi engmah thleng ka phal lo bur a ni maw? Chu contract pawh chu ka chhang lo nghe nghe a, ka thiante chuan an lo chhang a ni. Ah, chu pa pawh chuan scooty te i leng a, motor te i leng a min ti. Mahse, chung zawng zawng ropuina chu engpawh lo ni rawh se, bank account ah zero chang hi ka ngah khawp mai. Amaherawhchu chung zawng zawngah pawh chuanin maw Lalpa ka la thei lo. Ka pu khawngaih takin a he contract chu ka thawk lo mai ange ka tih pawh hian tum thum lai hi rawn kal a, chutiang khawp chuanin min sawm nasa offer hi kan hmu nasa em em a ni. Amaherawhchu chutiang pawh chu hei thawk loin a vawi ni thlengin Pathianin min la eitir a, maw hei silh leh fen tha te min la pe a, chuvang chuan vawi nia khatiang ang hei tha ni a lang deuh a enge niang sum leh paiah te pawh nia kan hnathawhna zawnah te emaw tiang khan thil hei fair lo a thil dik lo hi awm thin a nih chu. Chuvang chuan khita hming an lam huna kan awm ngei ngei theihna tur tan ka u, eng thil mah hi Isua neitu kan inhnen hian i thlen phal lo ang u. Maw, chanchin tha em an tam lutuk a ni tih kan sawi duh hmasa a nih chu. Chuvang chuan Isua neitu kan ni tawh a, rinawm lohna lakah te, a lungawi lohna, a vui thinna zawng zawng kha lo dah thain Pathian hian a thil ko pawl a, kei zawng eng ang pawhin awm mai la, lungawi zel ka ching tawh sia tih ang khan Keini chu lungawi zel lo se ang u tih kha kan sawi duh a, tin pahnihna ah chuanin hei ka sawi zo tep a nia, pahnihna ah chuanin ah. lamah nge kan lang eng kan lang eng deuh ang aw.